chutia anin aw thoma po chuan guwa chu ala har theilawa cho an do don lai chuan wangsonga chuan helai mun hi avan nuam em ati chula chuti lai chuan chapawa khan wangsonga chu aron sukhera sia I chu alo ter le ngal ata wangsonga chuan alo khap daiwat cho an nei lai chuan Johnson ate chian dun khan anon kil pui ve a wangsonga ka ni e ti in mel chian na alo nei ngala Johnson a chian pa chuan ka she to chelom ke hi ji na kanya ani so shen Johnson ani so ati a ani la chuan enga vakalo ngai lawanyang cho ai san molmola ji na chuan omtir mai ro u a dan ve rengania ani hi chu ati a chuta sia I chu va enin hei toya enge iming vele avati a sia I chuan toya ti min kau zo cha kha ti a ji na chuan ivan kol reu e ka kau fiam mai chi ani kha ati a sia po chuan nui varvarin aming chu alo shil ve maya ji na chuan anon kalna khwa te zotin a indinel om hle a chuti lai chuan a chian pa Johnson a ve thung chu angoi renga anu a jilan nei chuan Surgeon Elvia chuan chanchin bu te kha in lo chhar ve to em kan soi to ang khan shandonga German sipai te le Japan sipai te anin daw meka newspaper la chak zong ni tumin anin bei chiama voina shandonga in bein naktu ka po feng hana ani thun mai theya ashat lo shanyang hi anmial matena anon lwa khat vek huna tungya ron pui chewa injin Peking sarkar nge chimlam Revolutionary Army in dawa wanga in nu le pa in ule naw in nu pui le fa ten an tor lain tungya ron pui chewa injin tuma nanon pui theilau cheu nang ma ni a chia inin ma ngai dona nang le isilai kha poimo in chu chuan nun na in chan him thei ani nang ni avoi sari na Arsenal Military Academy a kan lak ti hian mo phurna hlen chwa turin nga hle ani dikta ka soi chuan chipai ka mu to zonga chuan in la lak lau ber ma se mi hwai sen bera in la chuak thei ti shereng ula mi hausa chung kwa atanga run kalin ni a lekha in thiam bok a chen phei chu ramdanga lekha te inzira hetiang huna ta khian a chen chu chimlama te an tlan chia a chen chu ramdanga refugee angten an tlan cheboka ma se nangni chuan sipai ni turin du thlanna in siama chu chuan in hwai senjia atilang chiang hle ani chu wang chuan in hwai senna lom manatan training khir tak in donganga in vai hian rabe na hmuna po kanram veng him turin le kanmi le sa te veng him turin a chabera in ron chuak don ani chu in ti theyangem ti na au thata anni chuan o an lauti an how to pa chuan a aya ring zokin na tile a anni chuan o sir an lauti chuti lai chuan huangsonga chu alo ir fiak ri ok oka an how to pa chuan ron en vatin enge diklau nai nei ami avati a huangsonga chuan ti pal lutuk sir artui ka ennem lutuka ngaidam kadile ati a midang how chu an lo nui haka an how to pa chuan nui su alo ti thata chuti lai chuan police pani hian guwa chu anon chom phei noka sir hepa hi tun thlengin na ruma alo lamu mole anti a Elvia chuan ni zana ka thu soi kha ishelawem ni ati a guwa chuan sir ni zan kha ni soinem lutuka ka chin chha seng lawalom engtin nge ka sha reng theenga ati a how to pa chu nui sakin isha rengna achalawani moti ina lo zota guwa chuan sir kamutlai lawanya zinga dari kha ka she ve lawa chu ba ka ti in ron hoi kwalin sha I chu ron kokin sopa thiam lau vek so ani e ni zana po min kai thau ve ro o ti in ka cha molmola ma se min kai thau du lau luya katlai phata ani ama wang vek so anya chuan tuncha chu min ngai dam thei mai em katlai to ngai lawanga ti a sia I chuan alo ngei kher mai Surgeon Elvia chuan sia I hena chuan I roommate pa hi naktuka ahun taka atho theilo chuan in pahni in shemin ni anga ti a guwa chu alo in di thei hle a
Sia I chu atum deuh bara chu Elvia chuan ron hmu in min hnial kali chak deuh ami a ati a. Sia I chuan ai alo ti. Elvia chuan na ai ring le zualin ati a. Ani chuan ring tokin ai alo ti le. Elvia chuan he academia hi chuan inhuat na le indu sakbik na om tura ni lo in sia em chu enti tur zong chu thupek zomani ati vin thata. Ka soi chu in sia thia me mati chuan o an lo ti thapa. Gua po chuan o sarti ve pa in midang bula chuan vadin ve mai atuma. Elvia chuan lo kau dingin in bol na lam chu chota son ati a. Ani chuan sar ati lai chuan Elvia chuan shwai pheng hal ro u ati a. Police pahnih chuan on man betin an shwai ngala. Gua chuan ani po so shem ve ro ati tala. Tuin hwai in bol na lampang an pan pui lai chuan gua chuan khonge min shwai do na a she omang em ati a. Police pakha zok chuan she om la ve anuam lu tuk ati a. Gua chuan chuta chuan an da ve to che mi a ati a. Chupala chuan o alo ti. Gua chu hlim deuhin anui varvara. Zirlai dang hau chuan training an tan sapa. Training ground na chuan an tlan sapa. Sia ipon an ti ang chuan thotot chungin ati ve zela. Chapawala chuan remchang a hmu ve le. Sia I chu an nek hlu a. Wangsong a chuan a ron kai thauvat. An hau tu pa hmuihmul nei lo zawk a chuan a vil uluk hle a. Tlan chakru ati tuar reng mai. Sia I chu a chaw to hle a. Wangsong a chuan ti sham ro ti na lo fui renga. Gua po an shem na hmuna chuan police pahnih aveng tu te khan an ron check renga. A she om lo kha an ti ve sia. Tuiziam chunga tui om chungin an lo khung reng chu ni in. Police pakha zok chuan ni kho shalovina om mai ang a ati a. A chian pa chuan an ni ang mi hau safa om thadu lo te hi chuan engma thi thiam an nei lo. Naktuka school a chwa san ngal ka ring ati a. An nui so dun hle a. Zirlai dang te po thing tum lian tok zonin ra sur hnuaya an practice meka. An thing zon la chu ala lian em zui. Sia I po a chaw to hle a. A pen thei tok ani ber. A zon pui pa Wangsong a chuan liang chen I tha tak amo keima in kalau pu to mai ang ati a. Ani chuan ai angai lawa lo la ti ve fana. Midang hau chuan an ron le pial zunga. Wangsong a chuan ani chuan ti sham ro o kan thleng chep to ania ati a. An din zok lai chuan an ma ni veng tu pa chu motorin a ron tlan thlenga. Motor atang chuan ron chukin sia I hne chuan Ivania bek ve a. I thian te pui ngai reng don chuan naktuka I thom hno pekla chuang ha lang che. Ani lo chuan in daw na hmuna nangma wangin I thian te an thi pha vek mai ang ati a. Wangsong a chuan lo chan tumin surgeon song ati dek a. Ani chuan lo ngoi makro zona ka zo che em ni a. Lo tong ve turin phalna ka pe chi ami a. I thian te I pui reng chuan in daw na hmuna in kal huna a thi pha mai ang. Sipai in ni a. Sipai chu an bei dong tur ani lo. Man mo in thian te zui ro u ati tuara. Rit ti zet chung chuan an tlan chuak ve le mai boka. Wangsong a chuan liang chen iti thei ti ka siania chang fan ro o ti in a fuya. Midang hnunga chuan zoi muangin an tlan ve det a. Sia I chaw to lutuk chu ameng vai deuh ruaya. Aril rulak pian nan hunkal to angai to a. Tlangwal rual hian ron hualin mel thanu kal zel ta che an ron ti a. Ani chu a tol hnung shat a. Anung lama tang chuan mi pakhatin ron hual betin khonge kali tuma a ron ti le a. Amangang ril ru kher mai. Chu ti lai chuan a unaw pa in chu mi te chu a ron swal thuta. Ani po chuan a unaw pa chu va chan puin chu mi te laka tang chuan an tlan chuak thei ta a. Anni po chuan an ron zui ngala. A u in sia tlan zel ro ati ri te chu a she chuak wai a. An training chu a hau tak kher mai. Sergeant song a chuan Elvia hne na voinai thu soi kha a tha khom mai. Ke tang yal po phurna min pe ania ati a. Elvia chuan ani mo ke zong kalau upa ve deuh ta anyang. Chu tiang ang phurna chu ka nei kha to khom mai ati a. Gua veng tu te po rwa sur hnuaya chuan an thu meka. A om rei to box sia
ni kho she lavina om chep to ang a anti sap sapa chuti lai chuan gu a chu a ron chuak ru a police pakha jok chuan lo hu in hei ding ha ro khata khan awati a gu a chuan ron kal chia te u ti in abula lungtum chu charin anma ni chu chhut tumin a lautina anni pahni chu an tlan ching hala gu a chu a hlim man nen a hlim rei lo hle khami te pahni khan police rualan vapun chu ni in gu a chu atlan ching hala anni chuan ron halin an hwal beta man betin kutan thak liam liama Mr. Go a po in zu in chung chuan a lo thlir renga zirtir na pek deuh hlekinga ya ni kha ti in a lo phun sup supa gu a chuan du tok ro u ti in a khwar khurum in bolna a bok chuan a lut le hnu a nitlak don ruaya chuan zirlai ho po training ground an lo thleng le to a an chaw hlum kher mai then khat chu le ya an mu a wangsong a chuan chu ha dam ve man lovin an kalna lampang chu a thira midang te chuan nga tinge nangma chawa ilo kira khongye liang chena anti a wangsong a chuan kan pahni khan kan tlu a ama wanga min shem ve a hlawa wangin keima a kir turin min titlata lulul zetin min nor lui chiama ati a aron zo tu pa chuan ani chu a ma se mi papui tlinga ni ve tolom chaklau viau se chuan sipai ron join ve khernang kai to alu tuk du su alauti a anun hung pol hau po anon thleng ve zela ma se she I chu ala tel lawa wangsong a chuan nangai to ril ru le a an hau to pa po ron thleng ve in intlaru le ti in ti zong kha vo inatana kan training chu ani a kantina zanria in e theyanga ti a wangsong a chuan thil thleng chu shil tum viau ma se an hau to pa chuan ka thu pek chu zom ula tlan ngal ro u ati vin that thata ril ru bet lau zet in wangsong a po akal ve a du tok le photila kan channel te min lau ngai lut saka milau subscribe tu zongzong chunga khan lom thu kan soye chuan ala subscribe lau khan milau subscribe sakle ula movie hmunom tak tak te ron le linzel kan tum don ya